Vawiin hi Paul Kut thla, January ni 19 kum 2026 thawh tan ni a ni a, kan channel thlirtu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk teuh a ni. Hei thu kan dawng nawlh mai a, then tlangah tun hnai khan then tlang ram chhung hmun hrang hrangah sanghal thi 15 hmuh tawh a ni a, heng hi ASF vawkhri positive tih finfiah a ni tawh a, theih ang chen chenah fimkhur tlan a van ngai em tih kha message kan dawng nawlh mai a, tichuan he mi chungchangah hian thil thlen dan chiang zawk a hre turin tunah hian Pu Rochansanga Sailo, Thentlang Branch yma President kan be dawn a ni. Pu Chan chibai le. Aw chibai chibai. Kha in khua in khaw ram chhungah kan han sawi thuak thuak ang khan sanghal thi kha kan thu dawn chinah chuan 15 tih kha a ni a, hmuh a ni tawh a, ASF positive ngei an ni tih finfiah tawh tih te kha a ni a, kha kha a dik em tin engtiangin nge sanghal thi in hmuh chhoh dana engtik atangin nge tih te kha kim chang thei angin mipui hriat turin min hrilh thei em? Hrilh thei tur a ngai ila. Nia sanghal thi hei kan nei ta zeuh zeuh a, kumin chho hi nghal sanghal rual hi an rawn lut tha khawp mai keini khuaah hian, keini khaw ramah hi ram chhungah hian maw kum dangah hianin rawn luh hun deuh bik hi awm ta tlangpui thuin favang thal dawn hnaihah hian ram dang keimahni ram hi chuan sanghal nghet ang chi deuh hi kan ram hian kan nei ngai vak lo a, khaw dang atanga rawn lut hi an ni tlangpui a, tuna rawn lut ho hi a tlangpui thu chuan Christmas hma deuh favang zo chho thlasik tan tir chho vel a rawn lut kha an nia, chu chu an rawn luhna lam pawh hi keini tak ai chuan Sialhau lam hian an chiang min hrilh chiang thei zawk a, Sialhau lam kan thian te khanin hei hi Thinglian sa an nia, Thinglian lam atanga rawn kai chho an nia an tia, khimi lungpho Sialhau nena kan inramrina kawn lam atanga rawn lut khi niin an sawi ni ngei pawn kan hre tho a keini pawn. An rawn lut hianin ngal rual an nia rual tam tha ve ang reng keini tunlai sanah chuan a ni chho a, an tha hnem ve khawp mai 30 bawr vel te hi chu nia nga tih tur vel hi an ni ve a. Hei hi an thi kan hmu mai lo a, a thi tih hi kan hre mai bik lo a, an thi lo a niang a tir lamah chuan thi bik lo a. Chuan kan hmuh chhoh tan tirh lai kha chu Christmas hma December thla tir thla chan ve hma lam chawhma lam hret vel kha niin ka hria a hun tak hi ka lo chhinchhiah kauh lo vang hian ka chiang ta fak lo deuh a khalai vel taka kha chu. Chu chuan pahnih vel an hmu a, thi thar lam tak hi an nia ui pawh la ui lo an tia a hmutute chuan. Chuan chumi hnu lamah chuan Eng emaw tin chu lai ram ni lo chu chu Sakhisih kawr kan tia Sakhisih ramah ania chuan a hnu leh ah chuanin an hmu leh ta zeuh zeuh a, a hrang hrangah hian a ram hi ram inkar a kik lutuk an ni lo, ram inhne kual vek an nia, Sakhisih ram te, Ngawpui ram te leh hei chhuh te chung hemi Sialhau kawng chung bawr vel lai bawr khi ram inhne kual vek an nia hming erawh chu kan nei hrang vek tho rual khianin ram kai nuam vek a ni ta. Khilai kual bawr ho ah khianin kan hmu ta zeuh zeuh a ni. Chuan a then chu a thihlim chhawng tak tak la chat chiang lo deuh te kha hmuh tel a ni tho a, a thenah chuan lo tawih deuh hlek tawh te, a then chu la a pum pawh la puar lo, la uih lo thi fel tih ang bawr vel te hi kan hmu ta chho zauh zauh a. Khatiang a nih chhoh kha chuanin kan hmuh loh ho pawh hi thi an awm an awm dawn a nih hi a tih chu chu lai tak chu finfiah thei a ni tawh lo a kan hmuh bak tih lam kha chu. Marawh chu kan hmuh chin ho ah hi chuanin nia 13 mahnia Serchhip Chhingchhip te Veti doctor te lo kal lai bawr vel khanin 13 vel kan tia hnuah khanin. Thang be ai kam ho te khanin hmu leh khan an sawi a, 14 emaw 15 emaw bawr vel hi a ruang kan han hmuh theih te hi chuan ni ta hmel a. Chutiang chin chu a thi a ni tih kan hriat theih chinah chuan a nia chu tah chuanin veti lampang rawn kal kha khanin a sample te enge an en an duh avang khanin a thi tawih tawh uih tawh a mi a ruh a a ruh chhunga thling kha an duh avang khan chungte chu ka han lakpui a. Sialhau kawng phei kawng chung hnai te ah khian a nia, a kawng atang pawha a thli beng huh deuh phei chuan a rim nam pha khawp a hnai a nia. Tah khami atang khanin ASF a ni tih kha an rawn confirm ta. Aw chu chu engtik nge khami ruang? Khami kha kar hmasa A ni tak hi ka van chiang lo em aw, thlalak ka en loh chuan ka van. Kar tir lam deuh a ni Kar tir lo, kar tir lo, kar lai hawl bawr vel a nih loh chuan nilai thawh tan emaw zir tawp nilai thawh tan tih bawr chho vel a ni mai thei. Thlalak en ila chuan ka chiang vak thei tho ang a, tiang vel chu kan boruak chu a ni e. Thlalak awm ang te pawh kha min rawn thawn ang a maw? Chuan tichuan ASF finfiah tih kha veti lam khan an rawn hrilh leh che u tihna nge? Kan hrilh an hrilh leh a aw kan VCP te an rawn hrilh a maw? A thi in hmuh hnuhnun ber kha engtik ni nge? A thi kan hmuh hnuhnun kan hmuh hnuhnun ber hi chu Khilaia chumi veti te lo kal tuma a ruh kan lak chu a thihna a rei tawh tih chiang a tawih tawh a. A vunin a la tuam a, a sa a awm tawh lo a, a ruh leh eng emaw a vun la tuam vek si, uih a lung chet nat vang lai bawr vel a ni ta chuan Chumi ruala hmuh pakhat chu ngalchang sum ruk tha zet zawt tur la leh a uih an tih tur la ni lo, la pum tha pum pawh la puar lo kha a awm a, chu chu a thih hrim hrimah chuan kan hmuh hmuh ho ah chuan a thi hnuhnung ber a nih hmel a, chumi hnuah chuan an hmu leh tho a, mahse pahnih chu hmu leh hmuh leh chu ni tho a, chungte erawh chu Chumi ai pawh chhe chhe tawh zawk an ni thung ta maw? Aw, a hma lam a hmuh si lo. Aw, a hma la hmuh si lo kha. Chuti nih chuan a thi in hmuh hnuhnun hrim hrim a kha chu tun kar kal ta kar kar kal ta tawp lam deuh kha a ni aw. Khalai kha ni e ASF tih finfiah a lo nih takah chuan ASF vawk pul hri kan han tih mai African Swine Fever a ni a, a hlauhawm dan kan hre vek a Mizoram in a kan tawrh dan pawh. Chulaia chu khalai khaw chhungah khan han inkaihhruaina emaw eng emaw insiam em tin inkhua a vawk te ah kai tawh a ni a han rinhlelh tur ang chi te a awm em? Aw, nia helai hi kan VC te hian thuchhuah mumal deuh te hi an siam a maw? Group bakah hianin WhatsApp group bakah hianin tlang au an au tir a, chuan ram vak mi te leh ram kal thin hrim hrim te fimkhur theih ang bera khawsa tura thuchhuan siam a, thu mumal deuh VC te hian an siam a, a tha khawp mai a. Chuan hemi a khaw chhunga vawk chungchangah hi chuanin chutiang lampang chu rinhlelh tur leh eng emaw hi a awm lo a ri a, tun boruakah chuan hei hi Hei a lawmawm a, a lawmawm rual rual hian a mak ka tia kei pawh hian ti mai ila. Kha kha tun hma a hman kum lawka vawk hri leng vak hri ang kha a ni tho in an rawn sawi bawk si a. Helai sanghal an thi puk puk a khaw kan khaw thenawm khaw thenawm tih loh kan khaw ram chheh vel hnai keimahni ram chhung hnai te te ah chulaiah chuan kan vawk ran eng emaw vel hi Tiang ang hi kan sawi lo a, a lawmawm rual rual hian a mak ang reng mang e. Aw heti tak a sanghal thi bawk si, Khaw chhungah engmah sawi kan nei si lo lai hi chuan kan hnamte run YouTube channel neitu keimahni khua ina khami sanghal thi a rawn dah chhuah a comment na ka lo en ah khanin comment na pakhat ah kha chuan Hmunzawl Hmunzawl He ramah pawh sanghal thi a awm nual mai, a awm nual tawh mai tih kha sawi a awm bawk a. Khatiang kha kan ni hlawm a, hmun zawlah hianin vawk chungchangah hian eng nge hri leh eng emaw hi a awm em tih ka lo la zawt chuang lo a. Sawi a awm ka la hre rih lo a, a lo awm tawh pawh ni mai thei a. Tiang hi kan nih lai hianin a vawk leh a tuna sanghal hri vawkin a kan kai rih lo hi a mak a, a lawmawm em em a, lai chu a mak mang e aw chu ka ti ve tho a, kei pawh hian kan nei nasa December thla tir lam atanga sanghal thi awm awm tawh si hi khua hi hei a inhlat lo a, thihna bawr vel hi kawng atang hian kilometer sarih Sarih riat tih bawr vel emaw chauh hi ania kan hmuhna ram hi. Tiang chauh kar danah hian kan la him pial hi a lawmawm ang reng viau zawk mai. Him tluan ila pawh vel kan ti khawp mai. Ni e, a lawmawm aiin him zel turah te pawh ngai ta ila tichuan khami sanghal thi a kha ni e, ramhnuaia thi te anianga a han phum that leh eng emaw kha a awm lem lo anga tiraw? Nia, kan nei hran lo kha tiang Chu kha ai kan chuan khawih khatia kan han khawih lo khawih a aw. tih kha chuan a rawn ti darh zel kha Ni a e, hlauhawm kan zawk thei ngem tih kha. Umm. Kan khawih lo tawp a, hei Umm. a kan hmuh kha chu hmuh hmuh kha chu hmuh kha a ni ve tawp a ni mai Umm. a maw? Khawih Umm zui leh umm. eng emaw kha a awm hran lo. Umm. Nia. A ni tak chu. Tunah khan khami nghal ruala kha inkhaw ramah a la awmin in hria em? An la awm em? A, hei hi a awmin kan hre tawh lo a maw? An rem kan ring tawh ber mai. Eng emaw an thihna rei tawh a, thi thar lam khawi lai emaw hmuh loh te chu a awm lutuk anga tho a na. Amaherawhchu awm tawk chu an la awm mai thei. Mahni khanin kan nau pakhat khan sawlai ang lovah chuan a balhla hmun chu sanghalin a lo nawr nasa khawp mai, lo nawr thar tih chu sawi a nei tak e. An la thi zo fel bik lo niang. Awm tawk chu la awm a nih hmel, chumi sawi chu la awm tlat a maw? Aw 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 ni e, zuk hriat vek theih kha a ni bik lo va maw? A za za pawn an thi bik lo pawh a ni mai thei bawk a, ve tho a na. Khalai kha nghal rual kha an ni ta a, an thihna hmunah kha a inkar hlat hlawm em? Eng emaw tia a hlawm a huho deuh a, han hmuh te in nei em? A chu sawi tawh ang khan a ram hi ngawpui chhuhlawh lui kan tia chhuhlawh lui hnar ruam leh ngawpui per sialhau kawng chung leh sakhi sih chumi thihna kan hmuhna ram chu sanghal tan chuanin tlai khat pawh a tian fan kual phak kual den den ram hi a ni ta. Chumi huam chhung Piah lamah chuanin an tla vek tho ta chu maw ai hla hetah hla deuh deuh pawh an tla vek tho a mahse chutiang angah chuan kan hmu viau lo a helai kan sawi ram thum huam chhung bawr velah khanin a nasa bik a kan hmu tam bik a a thenah chuan ah lo fing khat pawh ni lo maupui tluk Tih bawr vel ang lekah hianin a ruang han hmuh te chu an awm a. Inhnaih rial rial a han awm tak tak ang hi chu hmuh awm lem lo niang. Aw aw e a chiang viau e kha engpawh ni sela inkhua ni e an him ang em aw tih kha nichina ka zawhna che ka rilru a lo awm hmasa nia kha mi kan hriat hlimah pawh vawk vulhtu thingtlangah kan inghah ve na thingtlang chhungkaw harsa zawk te mi tam tak kan inghah ve na nia kai lo zel tur pawhin duhsakna kan han hlan cheu ni ta sela tichuan chu chan kha report a fel fai tha khawp mai a report min pek ah khan han sawi hmaih emaw a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te in a em. Aw ni e a hei A hri hi kan la kai lo a, a vawkah hian kan lawm khawp mai a. Kai lo tluan ila pawh kan duh khawp mai. Keini khua mai bakah hian kan khaw chheh vel khawbel rul lam lungpho heng lai sial hau khaw thenawm kual te pawh hianin he sanghal hri hi kan vawk vulah hian kai lo sela kan duhsak kual tlang khawp mai a, vawk te pakhat man pawh hi to si a. Chuan a theih tawk ang chin chin a a mipui te pawh hei fimkhur tlang ila, VC tena thuchhuah tha tak mai an siam zawm tlang ila. Chumi chin bakah chuanin an fimkhur dan viau vak hi a awm chuang in ka hre lo a, ri leng a nia. Kan fimkhur theihna tawk chinah kan fimkhur bak tih lam te chu sawi thei a awm lo va, a theih ang tawk chinah a mipuite fimkhur turin ka inchah ni sela a tha ang e. Ni e, kha kha a pawimawh khawp mai. Kan sawi nawn leng a, ASF hri avangin ram pung buaiin hun eng emaw chen kha kan han buai ni a, bik takin khawpui leh thingtlang lamah te vawk vulhtu ten an tuar nasa em em a, pawi tak meuh meuh a he hri hi a run thlak khawp mai a, han tih vak ngaihna awm chuang si lo a ni a, a dar zel loh te pawh han beisei phawt ila tha nge kha a pu chan kan ngenna ngai pawimawhin report felfai tha takin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle, ka pawh ka lawm e.